zat man ngei lei? Wow. Sai ni kan ti lawk e. Lei ve dawn mi? Vai reng te ah. Pu Victor a lo kal a, helai hi guitar a per mek a. Pu mi mi te lo zai pui chu a ni. T-shirt kha bawm kan dawh a, charity pualin bawmah hian pawisa a thlak thei reng bawk a ni aw. In hman tak tak te kan thawmhnaw ko min lo dawrtu te chu ah lawm thu kan sawi a, mi harsa te puala rawn luang chhuak te chungah pawh kan lawm tak zet zet a ni. A lak hle mai thang si leh dawn a ho a i za oh i lei ve mi khoi e va ngoi ve chuan khoi u zo i lei e pahnih lei maw eng zat man nge zaruk man ami oh a pui khawp mai hei an lei luai luai mai t-shirt rawn zuar tu te hi hei mawi pu Victor a te maw mi zawng char chuan amah hianin helai hianin guitar a per bawk a vairengte hi a vawi hnih lo kalna niin ka hria helai hianin guitar a per bawk a helai hi he chepa i lei ve mi a zo chuan i lei ve em lei ve maw tihian VC ho in an lo pui bawk a chuanin helai hianin ahh mi harsa te chawlhpui nan pawisa an thawh khawm bawk a ni. Biaka aw Tar le pawh lo thleng aw hei a request thei aw a request thei pawisa in aw aw va request rawh ka hre lo pawisa ka nei va kan englo dawn nia kan request dawn nia chuan khilai hi bazar bazar ah an kal lawk dawn a ni ram panga ah kan awm zui ang hei hi vairengte bazar a ni vai ho thil kan dawt lawk ang hei thil an zuar nasa khawp mai. Ram panga ka rawh bazar en chin ang ka rawh tu dang em bazar dawn e hei tui hnai nia aw tlawm bawk si bakhate te i hre i hral hnem tawh em hei thei pen tawng te tan pawh hei tha lutuk chuanin hei vai ho in thil e khai a i zawr ami e u far te ni maw a zai thei maw e motor pawh awm maw e khai a car te pawh lei tur awm a ni hi hei bazar lo chuan hei vai ho thil kan lei reng reng chuanin dawn ngei ngei ngai a ni bondu hmarcha pui engzat nge sawmruk maw sawmngai pek thei em thei lo tiang ah chuan i kal anga lo kal rawh a tih hunah i let leng ah chuan a pe chiang che tawh dawn hrep pawn an ngai a ni maw chuan hei lo nui vur vur mai lai vaipa pawh hi shampoo te zuar ni hei hei vairengte bazar kan kal lawk ang kan kal khat em mai aw bala ni aw bala i tha em an tih na a ni chuan hei spec nalh tak tak an lo zuar ve tlat mai en bazar a ni maw an lut thuak thuak ang. A plate a a ti nge man thei lo mi pu man hlei thei lo khawi lai khawi lai nge phone i dah a man tha lo ni kha man tha lo a min tam min tam mep mep khawp mai hei alu alu ke chin sang e maw. Kg nga za e va tlawm ve tunlai chawhmeh tlawm lai nia chawhmeh a tlawm khawp mai bazar pawh chep engmawi sawi bandu alu an sawi leh lawk teh rang te khan alu 20 20 maw lungleng alu kheja 20 mar kulian lungleng alu maw ka awi lo e mai baga atangin rawn kal a engtinge lungleng alu i nei thei a a awi awm lo draw in lei ve dawn mi a lungleng alu a ti tlat mai vaipa khan hei purun sen purun sen in kg engzah nge purun sen engzah nge bundu 40 a tlawm khawp mai nice chuan hei hmarcha ro te pawh kg ah 2 a ni maw tlawm khawp mai kal phei zuai ang he lampangah hianin helai hianin hei e hmarcha ro lo zuar leh tawh a ni maw i dam em aw aw Pathian Pathian zara hi ti ve zia eng eng sakhua ngei ni Kei chu Roman Catholic ania. Roman Catholic maw? An subscribe a. Aw. A lei duh tan a lei thei a wholesale market. Aw le. Hei hundur talu khai talu hundur talu. Hei la hi nghathu len. Aw nghathu. Aw. Hei. Aw dam e. A khei nghathu lo zuar nasa mai hei pawh. A rim tui rem rem hle mai nghat hei nghathu len a ni. Nghal hei tomato nena kan in tui em em a ni tiang te hi maw. Bandu hral hnem tawh em? Aw. Vai ho hi chu camera an ngam a nuam a nia aw an bula vlog hi maw. Aw nghathu sial hei helai hi hei kaikuang a nia tawh chuan hei hi nghahal hei hi nghathu chuan kha lai mi kha eng nge piah ber mi kha maw nagai maw aw chuan hei hi nghaum nghaum aw bel a um hei an zuar chikim khawp mai chuan helai hianin ahh mitdel an lo zai sak a ka pi hianin hei a fel khawp mai vairengte bazar ah chuan heng te hian inhlawh nan an lo hmang thin a an rawn zai chiah thin ni helai hian ngei leh tawh sa leh e sa maw mikhual nei ve mi nei ve maw zanah kan lam dawn em lam ang aw zan in chu aw aw ka zai dawn i aw aw ka ti ve ve ni kha chuan saw saw lampangah pawh chuan hei thlai la awm phei ṭeuh mai a vairengte hi bazar a nuam thin a ni maw chawhmeh tlawm em em a parbawr engzah nge 20 maw parbawr pawh 20 ni leh fanghma fanghma engzah nge 40 fanghma 40 sawtah pawh sawn chawhmeh lem vek a ni a hepa hi maw mahni a ka dawr a mawl lutuk chuan hei he lampang hi mizo lampang in thawmhnaw chi hrang hrang an lo zuar bawk a ni an lut phei vek tawh lo an lut hman tawh lo kal lai hi mizo chawhmeh zawrhna mizo len a ni lai hi an phei thuak thuak ang. Vai ai hianin tlemin ah to hret a chawhmeh ho hi mahse tui hnai tui hnai zawk a ni lai chhan zawmna Helai pawh hi chawhmeh leng vek a ni tlaiah volleyball final maw e tui englo tawi dawnfawh dawnfawh zaisa an lo zuar a ni e lai pawh hi dawnfawh tui hnai tak tak a awm engzat nge tawi dawnfawh hi engzat maw. Piece khat cheng sawm maw aaa aw nakinah grape grape te pawh a ni maw nakinah ka rawn lei teuh ang aw ka zuk chhut tha phawt ang. Ê hei ka tian video ka lai ngei zawr nang lam bak maw hei nge a hei hi lam bak lam bak bawk bawn aw aw mai an mai an te aw lo hralh teuh rawh aw aw ka dawr ziah che lawm tunah chuan hei ka hman lo hi lo in hralh teuh phawt la aw. Hei Vairengte bazar maw a in bazar hunah chuanin hei thil tlawm tak tak lei tur a awm teuh a ni chuanin helaiah hian vai ho in thil tui hnai tawk tawk an lo nei bawk a eh hei eng nge a pi an va sek hlawm ve u sai mi hei hi engzat man nge zaman maw tawt tian tel khat hi zaman maw eh sek hlawm hle mai a. U chang dik tak aw hei rosgula te chuan helaiah hianin hei artui artui kan te maw pakora te hmarcha pui te tui hnai khawp mai hei hi zing tin khan ei thin ni keipawn bazar ni ah chuanin kan chhuk thla leh phawt ang.